Dingaihzuali kan ngaithla leh anga hei hi sanghnih 70 thlakua leh thla 11 inkara ka ziah kha nia thui teh chiam lo a hei pawh hi tun thui ka ziak thui ngai teh vak lo a chutiang vel chu a ni a hei tunlaia youtube behchhan a ziak ang kha kan ni lo a kan ziah ve lai kha chuan maw a chapter mil te emaw a sei hrim hrim tih hisap kha a ni lo a. Thinlung sawr chhuakin thinlung a thuam kha kan ziak chhuak thin a ni. A sumdawnna base a han ziak teh chiam te kha kan ni lo a, chuvang chuanin a sei lo rilru a awm ang kha kan ziak chhuak a ni deuh mai a. Chuvang chuan hei pawh hi a thui lem lo a ni. Tikha hre hmasa taila bung sawm. Bawr velah kan duh tawk leh theih mai ka ring e. Bung khatna ruah fang hrawl zet mai chuan kan school chung rangva chu deng ri phuar phuar a. Chhum dum in let but but mai te chuan hrilh hran pa ngai lovin kan khua chuan thaw ri patum hle a ni tih min hriat tir a. Pindan lehlama tukverh inhlap ri thuai chu darthlalang tla keh riin chhunzawm nghal zatin Unau hmel hai hun ang em chuan thim lo mah sela, kan dur deuh khup mai nia mawle. Chutiang hunah chuan zirlai sawm pahnihna keu a sawt lo a, chhiar turin kan mit a var fal a ni hek lo. Kan zirtirtupa lah chu office lam panin mei kawiin a tlan phei a, a kalsan tak a nupui fanau te ni lo. Zirlai naupang mai te kha chu kan hawina lam apianga kan rak nuai nuai mai loh nakah Chawhnu ban hun ruai tawh chutiang a ruah thimpui an thawk mauh mai chu a ngeitu tan chuan ngeiawm tak tur hi a ni. Keini lah chuan nuam kan ti pherh hrep a, zirlai zir theih loh chu nge nuam kan ti anga ruah sur vang hrim hrim tih pawh kan hre chuang nang kan sapatal chiam ringawt mai a ni. Duhzuala te ho chu varanda ruaina theh huh nalah chuan pheikhawk hnuai hek thei ang ber turin an tleng leh puat puat tawh a. Ramzava te lah hmeichhe hnute deh loh hlauvin an hman hlel a, hmatiam neiin hmeichhe inhup tawk tawk pawh an tham che leh tak tuar tuar saw. Keini tlar pawh kan bang bik chuang lo, musu musu hla lar lai kha nia Vaikhuang ben dan ni awm takin dawhkan kan beng a, kan sa leh tlauh tlauh tawh. Ruahsur chu tamin ri tlawr tlawr mah sela bandari chu tumahin kan hai chuang hauh lo va. A haw theih dawn loh tih hre reng chungin bag an la a, room atang chuan an chhuak sup sup tho mai. Ruah sur thut a chin avang chuan ka school ipte ah chuan nihliap dum ka pa in a lo zin hnuhnun ber a min leih sak ka ro em em kha ka dah lawk ve thlap a. Mahse, a bawhawka sur avang chuan nihliap thleh tet theih lek chuan min hul zo chuangin ka ring lo a ni. Chuti chung chuan min chhuahsan tak vek avangin ka ipte chu lain ka chhuak ve ta tho a. Varanda velah chuan kan in pangaw zial tup tup a ni ber mai. A then an lo in um kawi zuai zuai mai bawk a, phur fe a ruah do haw ta te pawh an awm nawk. Ruah tam zualpui chu ziawm hret hret a, do chak an tam nge ni kan tlem sawt viau mai. A ni hliap keng ber pawh chu kil khatah ka la ding sawi ve reng a, haw chu ka duh ve tho, mahse ka pheikhawk leh mawza a huang a, ka kekawr a huh tel bawk chuan a thlakna tur ka neih loh vangin Haw thei pawh ka la ni ve lo. Ka nihliap ah chu ka phawrh a, ka kal dawn nge dawn lo tih chu ka han ngaihtuah leh rih a, mawng chu a za ve deuh tawh. A chhan chu a tam zawk an haw tawh bawk si a, a hnukhawi hi kan tam lo riau. Bakah mahni inlum atanga school kai ka nih ve lo vangin tlai deuh taka han thlen chu nuam fahran lo. Engtin phei chuan min ti hauh lo ang a. Ruatlak tlem deuh tak avang chuan nihliap chu ka parin gate lam pan chuan ka kal ta a. Gate bula saron buk hnuaiah chuan high school lama mi ni awm tak hi hmanhmawh hmel deuh hian a lo awm a. Ruah chu a tam leh tam lo a kut te chuan a han dawh vel a. School building atanga hmanhmawh a tlan chhuak. Rin ai lo tla tam leh siin chu saron buk hnuai chu belh tir a nih ngei ka ring. Kal pelh mai ka tum zet a, tumah ka kalpui chuang lo a tiin ka au leh ta zawk a. Khawi lama ngei haw dawn ka tih chuan bazar lamah a lo ti a. Lo kal rawh keipawh ka haw dawn lawm ka tih chuan lawm hmel tak hian a lo kal zui ve nghal mai a. Khawi veng ngei nawm a tiin ka zawt zui nghal zat a. An awmna veng a sawi chuan ka kal thleng dawn lo tih ka hria. Ruah a la sur reng chuan engtin nge ni ta ang? Kal mai rawh tikhan han tih ngawt chu ni thei si lo a, nihliap han hawn tir ngawt dawn lahin kan inhre em em chuang bawk si lo a. Muang changin kan kal dun a, ruah lah chu a bang mai duh bawk si lo. A zah zum hmel reuh kher mai. Biak pawhin a rul tawk bak mi han chhan belhna a nei ngai lo. A bag ahna hrui chu dawmin a kawm a kawm ringawt mai hian ka hria. Ruah sur bawk si kan vawikhat inhriat nan lan ni zui bawk nen han sawi mai tur ka haihchham deuh a. Mahse ngawi renga kal dun chu nuam chuang der lo. A hming te ka zawt a, a pawl zat te, a subject har tih zawng thleng chuan ka zawt chho ta zel a. Chutia biak reng na nana chuan mi a chhang ve zel lo thei lova, kawng tluan chuan kan ti ti ni ta reng mai. Kan inpeng kan thlen dawnah pawh chuan ruah chu la han chuang lo a, han khum haw tir loh chi ni nghal hek lo. Naktuk ai lo keng leh mai dawn nia tiin kan inmang tha zui ta ringawt a, amah Lalngaihzuali Paul sawm zirlai nen khan hmanhmawh zetin kan inlam pan chuan ka tlan hlak hlak a, ka thawmhnaw chu a hnawm deuh chuap hman tho a, ka ni ei lo rel mek chuan ni hliap i keng pek na nge a lo ti a, kenge thianten an hawh tlang a, a la tla reng bawk sia tiin pindan lamah chuan inthlak turin ka luhsan nghal a. Thingtlang mawng ping atanga khawpuia zirna sang zawk zir tura kal ka ni a. Kan khua hi Aizawl atanga hla tak phei chu ni lem lova, mahse kawngpui tlang dunga awm kan nih lem loh vang hian changkanna lamah kan hnufum rei hle a. Kan khawtiatpui inding zat atanga chhiara kan zawlpuite lakah chuan hniam tak kan la ni. Kum eng emaw ti atang khan mla pakhat hmalaknain Higher Secondary School te chu kan nei ve ta a. Chu chuan zirna lamah chuan mi a chawi kang chho ve zel a, rual awhna chang te pawh kan hre chho ve viau tawh. Hmasawnna dang erawh hmuh tur a tam lo. Kan khaw thlen hma chiah khua thlengin black top a ni a, chu pawh enkawl zui chu sawi loh, insawh tina tur zual tawk velin a khuar chek chuk tawh a, a chhe helna lama tlan liam mai pawh hlauhthawnawm tak a ni thei ang. Chu chu keini aia khaw changkang zawk te chan a ni a. Chu khua aia piah awm kan khaw kawng phei chuan Alkadra far khat far pawh hi la hlawh lo hrim hrim tawp a ni. A khawi lam hawi zawng mah hian sorkar hian kan khaw kawng tan Alkadra sanction order te hi la ti chhuak ve lo nge? Tute in bang vel ai maw an vawm bei zawk tih pawh hriat va ni suh. Khawiin to del leh thawk zo tak khua kan nih vang erawh chuan harsatna lian tham han sawi tur em em pawh kan nei chuang lo a. Lirthei ni se kawng a chhiat teh reng nen an intih hmu emaw tih mai turin an nei fer fur a, an mamawh emaw ni le tia kan sawi zui tak pawn kat nuk mai. Fur lai erawh chuan driver huaisen deuh chuan lak tlat zel. Chu chuan kan khaw kawng dinhmun chu hril mai awm e. Ka pa hi kan khuaah chuan MA pass hmasa ber pawl a ni a, an sawi hmangin MA a zir laia a siam ka ni awm asin mawle. Ka pa hna vangin ka pi leh pu te bulah kei chu ka awm rawt a, insawn kual vel kha ka zirnain a tawrh an hlauh vanga zui ve zel lo ka ni. Chutianga seilian ka nih vang chuan ka pi leh pu te chuan kawng engkimah ka tan nu leh pa nen fawm kem hneh em em a, midang han chhawn chhaih tur vak an awm lo vang chuan ngaih pawimawh leh duat rawn ka hlawh viau a ni. Pawl kua ka nih laiin ka ni te nupa Aizawl lama awm te an lo zin a, an ni hian fan neih theih lo vangin an kianga awm a, lehkha zir tur chuan tih tak zet hian min sawm a. Chhungkua an han inrawn khawm hnuah leh kei pawh min rawn hnuah chuan pawl sawm atanga Aizawla zir tan tur chuan ruahmanna ka chhungte chuan an siam ta a ni. Inah ka lal si, thenrual ngaina mi ka nih bawk si avangin lehlam zawng taka ngaihtuah chuan Aizawl lama han awm bo daih chu chak awm loh hi ka ti khawp a. Mahse zirna leh ka ni ten min mamawh piah lamah tih tur pawimawh tak mai ka nei ni. Chumi hlen chhuak tur chuan a ni thutlukna awlai lo tak mai kha ka siam ve tak ni. Tunah chuan kum thum dawn an hnenah ka lo khawsa ve ta reng mai a. Fa pawh nei se kei ai hian an duat chuang lovang tih tur khawpin min enkawl a. Ka ni ai maiin pa hminga hi ka tan a la fel zawk mai maw ni. Ka ni hi chu thin hi chhe ve reuh a, rilru chhia phei zawng a ni law. Ka uniform te tlangbana ka zar fel hnu chuan ka inbual leh rih a. Inchhungah hi chuan ka che ve lutuk hran lo. Ka fapa mal awm a ni deuh ber a. Chet ve ka tum pawhin lehkha zir rawh min ti zel bawk sia. Mahse min duat poh leh min hringtu ni lo te kiangah zawng inthlahrun a na mai mai zawk a ni. Ka mamawh tur an rin chu min tihsak mai zel a, chutih laiin ka mamawh tak tak erawh chu inthlahrunna avangin ka sawi ngam lo fo thung. Khual rala ka pi leh pu te hnenah zawk thlen chang te pawh ka nei hial a ni. Pawl 12 zirlai ka nih vang chuan ni dang zawng aiin hun awl min siamsak hnem zual a. Chawithleng ka seng thleng chuan an rem ti ta lo va, awmpui leh langa kal te an lak phah hial a, a zia lo hi ka ti khawp a. Mahse ka ni in thil danga khawih belh theih phah a, anmahni tan tak pawh that zawkna chen chu awm ve tho mai. Pa hminga lah nilengin office ah kal bo thin bawk si a. In leh lo nghet an nei a, an in pawh Mizopa chhiarah chuan chhawng thum lai a ni. Pa hminga hi eng office ah ber emawni thunei pawl tak a ni bawk a. Kan khawsak chu harsa lem lo. Ka ni lah hian a phak tawk tawkin eng emawni hi ka zuar e hi tia a ti mi phian bawk si a, keini pathum lek chuan ka ni lak luh ngawt pawh chu kan kham hial awm e. A tuka school ka thlen chuan gate bulah hian Zualtei chuan mi lo nghak ran mai hi lo ni a. Ka lawm lutuk aw tiin nui sen sen chung hian a ni hliap hawh chu min pe a. Ka lawm e keipawh ka tih chuan a inher a, an kal zui chu ni mai a. Keipawh kan class room lam panin ka chho zui ve nghal a. Chandar a rik tep vang chuan zun hman hram tumin ka hmanhmawh chho ve viau a ni. A mak khawp nia kan nun hi mi harh vang tak a ni tiin miin ka chanchin an sawi ka ring lem lo va. Ngur chuai an tih lam hi ka pawl mah zawkin ka hria. Bul a awmte tan hahthlak kawpa ngawi chuah chuah ringawt phei chu ka ni lem lo va, ka tawng zawk zawk lo a nih ber chu. Chutiang mi ka nih vang chuan hmeichhe lam hi ka ngaihven chiam lo bakah Zirlai ka nih vangin ka mamawh ber pawhin ka hre lem lo. Khawi khawi mi emaw chu an hriat lem lo han star te pawh ka nei ve lawm. Mahse an hriat loh bawkin a tham ral ve leh mai thin. Mahse duh zawng te, ngaihzawng te hi kan thu leh kan duh huna kan neih theih a lo ni aw zawng lo mai tih hi ka hre chiang ve khatin ka hria. An ngaithla zel phawt mai teh. Kan school atanga chhuah chhoh chiah hian dawr a awm a, tlai khat ka school bang chu dawrah chuan vur hi ka lei pek a. Ka lei chhan pawh class room leh school vel kan ti fai a, ka hah deuh bawk nen. Thlansa tih rehna atan lei mai ka ni. Pawisa nawi an neih loh vang chuan pakhat chauh lei tum khan pahnih lai ka hum chhuak ta ringawt a. Dawrkai ho hian ngei awm thin mang e a. Chutia ka chhuak chiah tihah chuan step ah chuan Zualtei chu lum ti tih hriat tak hian biangtai tek hian a lo lang chho ve hlawl mai a. Lum tih awm reng pawh a ni. Uniform kawr lum a la ha zui bawk a. Kawr lum ha lo zawk pawhin lum kan ti nia. Tum lawk ang hrim chuan ka vur ken chu kha kan lo ti zui nghal ringawt a. Midang ta tur te hi lo nia nge tiin lah kan tum lo zet a. Mahse ka hnawn tak zel vang leh midang hmuh tur an awm loh vang te pawh chu niang a la ve ta hram a, vur sen kan ei haw dun ta anih chu. Chumi ni tang chuan kan haw rual thei ta riau mai pek a. Kan ban hmasak zawk pawh hian kan haw rual leh thin lai hi ni mak thin chu. Ka tum lui pawh hian ka hre chuang bawk si lo a, remchang a innang fuh mai zawk emaw ni. Kan ban hun hi a inrual thlap thlap aniang, kan haw rual thei em ai. Chutiang chuan inhuatna awm hauh lovin kar kan tluan ta fo mai a. Ka ngai zawng aniang tih pawh ka la ring thiam chuang lo. A tur rengah ka ngai deuh nge thian tha enin ka en zawk ni. Nikhat chu kan bang rual ta hauh lo mai a, High School section lam an bang vek tawh bawk si. Khawi laiah emaw lo tawi khawmuan ringin ka han hawi kual vel a, mahse mahni tukkhum en tum ang chauh a ni. A kal liam tur takngial pawh hmuh tur awm lo. Kawng tluan mai chuan um phak tumin ka hman hlel a, ka hnung lamah a awm em tih thlek ka thul a ni hek lo. Kan inthlengin ka um tak hial chu. Chuta tang chuan a ni Zualtei chu ka ngaizawng a ni tih ka inhriatthiam ve tak chauh ni. Engati nge vawiin khan min lo haw san leh tih ringawt chu lehkha zir pawh rilru a pe thei lo hialin ka ngaihtuah a. A chhanna lah chu ka ngaihtuah chhuak thei a zeng pawh ni lo a, rinthu ka valh kual vak vak ringawt mai a ni. Lehkha zir rilru a awm chuang lo va tiin mut lam ka hma a, muthilh chuan hnai lo, a hma ai mahin ka ngaihtuah nasa zawk hialin ka hria. Min duh ve ngem le? tih ngaihtuahna chu chhang tu awm loin ka mut thilhpui ta hial a ni awm e. A tuka school ka kal tur chu ka phur kher mai. Ka duhthui ka hrilh pup ang mawle tih ngaihtuah rauh rauh chung chuan school lam chu ka pan a, tlai ban hun ka nghak hlel teh asin. Chhunah pawh chuan a thiante nen an kal vel chu ka hmu zeuh zeuh. A liam tur te chu ka thlir zui tak tawk tawk a, a mak hle mai ka ti. Hetiang hian ka awm ang tih pawh ka ring phak lo. Ngaihzawng neih hun ti lo ber hi ka buai der chu nih tak hi mawle. Chawhnuah chuan period hnuhnung ber chu kan neih lo vangin ka duh chuan ka haw hma thei reng a. Mahse an la bang kim si lo a ni. Chu chuan ka haw tur chu min kham tlat. Kawt zawl piah mai a canteen ah chuan ka lo va tawi khawmuang vel a, sana ka bih zing dup ringawt mai a ni. Mawng a hawlh ang mai a, ka vei tuak sek hnuah chuan an lo bang ve ta hram alawm. Canteen atang chuan a ruk deuh hian ka en reng a, ka ngaihbel nge ni. Zualtei chu zawn nei ni awm tak hian a hawi kual deuh hian ka hre tlat pek a, min zawng a ni ve ngei ngei ang mawle. Kawngka chuan ka lo va ding lang hram pek a, min hmuh ve leh chuan a thiante mang thain kan haw kawng lamah chuan amahin a chho ta hnak hnak a, ka la ngaihbel tluang zel e. Muang chang lovin ka um ve nghal thuai a, ka sawi dan tur te chu ka ngaihtuah chho niap niap a. Ri mang lo te chuan kan sawi chhin vel a, sawi dan turah ringawt te chuan ka buai mai dawn alawm mawle. Ka hnaih telh telh a, ka zam tial tial thung. Ka thlan te chu tla deuh hian ka hria. Ka hmai te chu ka rawmawl chuan ka han hru leh thul. Step kawi laiah chuan min lo nghak tih hriat reng hian a lo ding a. Khi a lo nghak che nia, a duh ve che tihna. Zam suh tiin ka rilru chuan ka infuih chho mawlh mawlh a. Mahse fuihtu chu keimah tho ka nih avangin ka chim chin chu san phah chuang hlei lo a. I haw daih tawh ka ring a, a tih chuan chhan ngaihna kan hre tlat lo pe ka mawle. Ka hmai chu ka rawmawl ken chuan ka hru mawlh mawlh ringawt a, ka sa deuh hut hut mai te hian ka hria. Hmeichhe thuziak thenkhat ang te chuan han ziak ve dawn ila ka hmai chu a sen ṭawn ṭawn a ka ti hial mahna le. Mahse ka hmai ka hmu thei si lo a, sen ṭawn ṭawn leh ṭawn ṭawn loh ka hre lo. Nia, ka ka la haw lo mai mai. Ṭet ṭut chuan le, a va zei loh theih ngai ve. Ka zam be chhe der awm asin mawle. Engatinge thak i kai ami i beng te kha sen vur mai a la ti zui tak deuh deuh a. Ai ni chinah Lalruatan ka lut tuai vak a, chuvang chu niang te ka ti kual ta vel mai mai a. Muang changin step ah chuan kan chho dun a. Han sawi ka tum lah chuan hnawh duh awm ang mai hian ka tawng chhuak zo der lo va. Ani lah chu ka hmaah kalin a titi mawlh mawlh mai bawk si. Ka awm dan atang te hian a hre thiam mai lo emaw ni le? Step kan chhuah chhoh dawn vel lai tak hian ka ti ding anga ka sawi ang. Ka kut te chu hum ruhin ka han nuai vel a, awmzia nei tak maw? Kan hnaih chho hret hret a, kan thleng tak ngial dawn ta. Ka huaisena zawng zawng sawm khawm a, auh din ka tum lai tak chuan amah chu lo hawi let thut a, chuti teh thut chuan ka inring leh bawk si lo. Umesh, vur kha lei lei la a ti reuh a. I ei leh duh mi? Lei la ka lo ti ve vat a. Aw, a tui reuh ka ti, ka lo treat ve thung ang che, tiin a nui seng a. A va tuam reuh tak. Nial pawh tum lo hian ka lo en ringawt a. Amah zawk chu vur lei tur chuan a lut zui nghal mai a, ka luhpui ve lem hlei lo va. Ka thiante ho hian mess ah min tih vek avang hian ani pawhin midang min kohna chu a chhawm ve zel aniang. Mess tih telin min ko ve tlat a nih kha. Ka hming a lam rik vawi khatna. MS tia lam tur kha lam awlsam leh a tawi zawnga lamin Mess ti ta mai an ni. Sap hming emaw ni hran lo a nia, Malsawma tih lam awlsam zawngin a ni deuh ber awm e. Vur keng tat tat chung chuan a lo chhuak leh a. A vur ken aima ka ngaihtuahna luahtu zawk chu ka thil sawi tum hun ka bawhpelh kha a ni. Mahse engemaw chen kan la kal dun dawn tho a, hun a la awm turah ngai ang. Nimin kha i chawl a mi a? ka ti zui a. Chawl lo ve, tlaiah khan practical ziahna tur bazar a lei kan ngai a, ka thiannu nen kan kal dun a a ti ve mai a. Ka lo nghak hman ta lo che a, pawh ti lo. Ban khan ka hmu si lo che a, i kal lo niang ka ti ve ringawt a ka tih chuan, Chu, min lo zawng vak lo maw? nui chung hian a la ti zui a. Zawng hran lo ve, chak deuhin ka haw ta mai ka tih chuan ka zei loh zia bawk a lang leh ta. Zawng e te lo ti ila thil sawi tur a inkah puk chaw chho zut ni mai tur hi nia. Mahse ni lo lo ka sawi zo leh vek tawh. Mahni mi ang kha ni miah lo an vur hi a dang daih tiraw a rawn tih chuan ka lo hre vak hleinem ka ei tui viau tho sin. A leitu zir aniang te kan tih ve leh luam lawih si chu. A inang lo, a hma mi kha chu bawng hnute rim nam deuh kha nia. Tuna mi hi chu eng rim nge pawh ka hre lo. Tui lo chu ni chuang lo, a ti leh zat a. Sawlai electric ban saw kan thlen hun hunah ka sawi tawh tak tak ang mawle. A titi chhan zauh zauh pah chuan ka sawi dan tur chu ka ngaihtuah tha leh a. Ngaihzawng te lo nei ta se, min duh lo ta se, a zahthlak tur zia chu. Kan haw dun thei tawh awm bawk si lo, inhmuh ringawt pawh hreawm dawn a nia tih vel ringawt chu ka lo ngaihtuah a. A ding dat a. A mak vung vung e, enge i ngaihtuah, ka sawi pawh kha i hre miah na nge tih min rawn thlek a. Enge sawi reng reng ka lo hre lo, a mak thin mang e. Hria e, ka ngaithla reng alawm, ka ti vat a. Ani, enge ka sawi a tih lai chuan kan nui ta ringawt a. I hriat miah loh kha aw, i chiang lo tlat mai nang hi. Psychiatrist panpui ngai dawn nih hi. Amah pawh chu nui zui ve tho mai. Ka hria lawm, ka chhan ve char char che kha ka tih chuan ka sawi leh thil sawi kha a inmil lo em alawm. Sir RK chanchin ka sawi ve a, a zahthlak awm e te i lo tia a tih chuan aha, i hriat sual aniang ka lo ti vat a, ka van hriat sual lo chiang tak, i lo ti chiang em mai a a ti ve tlat bawk si. Chutiang ka sawi pawh ka hre lo te chu kan ti leh rih a. Chutia kan titi mawlh mawlh lai chuan ka hmun tiam thir ban dinna pawh chu kan lo pel leh fe tawh. A mak e, engtinge ka tiang le? Kan inpengah thih leh thih. Eng emaw ho deuh deuh sawi chuan kan titi zel a. Helhkam nei ru teuh chung chuan thil sawi pawh tui thei lo. Ani lah chu a dan pangngai tein a awm reng mai bawk si a, kei lah eng to nei runin ka awm a. Ka penna tur kan han thleng ta cheng a, rei tak nghak ta chu han ti ve pawp thei tawh tur awm hi ka nih nen. Engmah chu ka hlen chhuak zo leh ta bawk si lo. In lam pana ka kal te chu nep hi ka va han inti ngawih ngawih tak. Khatianga hun tha nei chung pawha ka sawi ngam lo nih chuan engtin nge ni chuang ang? Mahni hma pawh haikaw thei lo mipa han nih ngawt chu a hreawm ka ti. Mahse hun lai kha chuan ka ngam ngang bawk si lo a ni. Engtin nge hma ka lak tak ang? Keimah hma la tur chuan ka hlawhchham let der mai kha nia. Mahse midang han inrawlhna tur niin ka hre bawk si lo. Bakah kan pahnihin kar sawi tur khawpa min nel dun tumah an awm bawk si lo a ni. A tuka hma lak dan tur hrang hrang zam lawk nuaih chung chuan ka muhil ta a. Khami thleng kha bung khatna chu a ni ta phawt mai chu nia. Tichuanin ih high school kan kal chhoh laiin ngaihzawnna lai vel kha tirah hian kan rawn lang chho deuh a. Chhan chu tunlai high school nen hian a inang a maw intiang e. Kan hun lai kha kein chu kan upa ve deuh tawh maw. Keimah atangin kan sawi ang a, kei hi kum riat ka nia pawl khat ka kal ve chauh a nia. Chuvang chuan tunlaia pawl a kum li vela pawl khat zir nen kha chuan kan in upat hleih viau ang. Chuvangin khami generation kha ka ziak vawiin generation hi a ni chiah lo deuh a nia. Hrang hlui han tih thluai tur chu la ni lo ang a. Amaherawh chu in hrethiam mai ang kum 30 pel chin kum 40 ral kai tawh chin ho chuan khami lai high school kal kha chu kan puitling deuh fuk tawh keimahni tawkah khan maw chutiang vel chu chulai kum bawr vel mil khan ka ziak a keimah milin a ni deuh ber ang chu awmziah chuan ka kum han chhut ula kum riatah pawl khat ka nih chuan e kei phei chu pawl nga ka la fail zui mawle chutiang vel chu ka ni khata tang khan in chhut thiam mai ang vawiina high school kal te nena in mitthla chuan ahh an la chum chiap lutuk vawiina mi chu maw an mahni ler ler hian an ler hlen a rilru puitlinna kawngah tawngkam a va puitling ve in tih tur ang chi kha kan hmang zeuh zeuh mai thei ka tihna tichuan a fiah ang. Tunlai mite chuan a awmzia an hriat vak loh tur tawngkam ti mai ang. Tawng upa ni si lo kha. Tunlai mite hmanah chuan a u mah mah in tih tur ang kha kan rawlh zeuh zeuh mai thei a. Chuvang ania kan rawn sawi deuh duah a ni. Tichuan, Di Ngaihzuali tih hming ka phuah chhan, a thawnthu hming ka phuah chhan hi tunah hian a la nula a. Remchan leh nakinah story image ah kan rawn zep dawn nia thlalak. Ih a hma pawh khan ka zep a ru tawh a, a then kha chuan in rawn man fuh mai a, kan delete teh tak si avang khanin a awm ta si lo a, a remchan chuan ka lo zep ru leh ang. Kan high school star kha ni ve maw khang lai kha chuan tin a hming hi mawi ka ti hrim hrim a, chuvang chu ni pakhat e, thil ropui tak phei chu nih loh chu. Tichuanin ah kan post hun kha a hma kan kalpui thin ang bawk khan chhun lamah zing chawi kham atanga zan dar ruk rik hma maw a remchan dan ang khan tikhan kan dah leh nawk nawk mai dawn nia.